April ni 26 zan dar leh chanve a ni a tuna kan awmna hi ehh Zawlnuam Vengpui G_S_A volleyball court a ni tichuan zainah hian hachhek zawn. Volleyball tournament mid season final khelh tur a ni a hmeichhia hi Zawlpui leh Zamuang in final an khel dawn a mipa hi Zawlnuam Vengpui a thlengtu leh Zawlpui in final an khel dawn bawk a hmeichhia in an khel hmasa dawn a hei fans an tam tawh khawp mai a. Daril a tan tur tih a ni a, amaherawhchu Presbyterian in bial inkhawmpui an nei a, zawl vengpui hi a thlengtu an nih avangin a hun takah kan tan thei lo deuh a ni. Tichuan fans lampang te helamah hian Zamuang fans hmeichhia fans te aw Zamuang fans te an awm a. Tichuanin eh hei mi kan thahnem khawp mai a match tan hma atang kan khat deuh hmur tawh mai a ni tichuan he lamah hian mi eng emaw zat an lo thu bawk a. Zawlnuam khua hian. He volleyball tournament hi an ngai pawimawh hle tih hriat theih a match tan hma tang a en tu lampang an khat deuh hmur tawh a ni tichuan aw hetlangah hian zawlpui fans an awm a zawlpui zawlpui fans an ni zawlpui hi. Eh an mipa te hianin hachhek zawnah hian final an vawikhat luhna a ni a, an hmeichhia te hi eh zawn tournament kan neih hmasa ber a kawr tha kan nei a eh champion kha an ni a tichuan zainah hian hmeichhia leh mipa in eh final an khel dawn a eh zawlpui atang mi thahnem tak an rawn kal khawm a tihian ah match kan atan loh avangin an la thu khat lutuk lova. Nakinah chuan an khat vek tawh tura kan ngai kan lo lang zel dawn ni. Sawi tak ang khan tun hunah hian Zawlpui hian champion no mawi pahnih hawn theihna chance tha tak mai an nei a. Hmeichhia experience nei tak tak an ni a, eh Zamuang nen final an khel dawn a. Tichuan an mipa hian a thlengtu Zawlpui eh Vengpui an khel dawn bawk a. A hmuhnawm viau turah kan ngai a ni. Tichuan he lamah hian kan hruaitu te leh kan khuallian te an lo thu tawh a. Kan sawi tak ang khan zanin hi Presbyterian in bial inkhawmpui an tan zan a ni a. Tichuan kan players te leh kan hruaitu ah te pawh bial inkhawmpui hmang an awm avangin leh Zawlnuam Vengpuiah hian bial inkhawmpui nghah a nih avangin kan hun ruatah tak kan tan thei lo a ni. Tlai chu kan inhriat thiam tlan a ngai a, mar chu kan tan tai lo turah kan ngai. Darkar chanvein kan hun ruat chu pel tawh a, marawh chu inkhawmpui a awm avangin kan tan tlai deuh hret a ni tih lai kha. Hre tlang ila thaw mai ti hian ti ngai hian trophy lo awm a mimal lawm man te awm bawk a tichuan mimal lawm man hrang hrang eh mipa best spiker te eh best blocker te best setter te kan ania nga hmeichhia hi eh best player. An ni dawn a heng hi kan no mawi te an ni aw he tlamah hian khuang nen an rawn thawk chhuak a aw zawlpui fans ni turah kan ngai umm zawlpui fans ami ni aw he tlamah pawh hian umm zawlpui fans khuang te nen a rawn thawk chhuak a. A che pui viau tur a ngai ang. Hello, aw. Kan program kan tan dawn anga inkhel tan hmain Tichuan closing program kan hmang nasa dawn a. tunah hian closing program Final khel tur player zawng zawng te. An hmang lawk dawn a ni. Lawmthu sawina leh eng eng emaw thu an hmang a. Hetlai banner a kan hmuh ang hian kan sawi tawh ang khan Hachhek Zone Mid Season Tournament a ni a. Vengpui GSC Volleyball Court a ni a. Tichuan hetlamah hian kan security te an lo thu a. An ni thlazarna hnuaiah hian zainah hian ralmuang taka inkhel kan en theih kan beisei a. Lamah hian Zawlpui players an lo awm a, a inpuahchah mek a. Hetiang keimah nau lo kal ve a nih hi, keimah nau. Presbyterian Kohhran lamah hian inkhawmpui an tan a, ruahmanna kan siam sa te a hun takah kan tan a ni. Aw Organizing board lampang atang fans thutna a rawn sik sawi a, heta insawn phei nguah nguah hi Zawlpui fans an ni. Tichuan lehlamah hian aw hetam panga. Eh Zamuang fans te pawh an insawn phei ve mek a, Zawlpui hi an rawn thawk chhuak tha khawp mai a, mipa leh hmeichhia in final an khel dawn a ni a Zawlpui tang hian khawtlang pawn phur niin kan hria, tournament an ngai lu hi lawmawm tak zet a ni. Finalist khel tur players te in line turin ti a Zawlpui players te a rawn in line nghal a midang pawhin rawn in line mai turah kan ngai a ni. Hetah hian kan senior te pawh an rawn kal ve a tournament ti hlu tu te an ni. Nia chuvang chuanin volleyball hi keini helai Hachhek zone lampang khawthlang ruam lamah chuanin kan sport ngainat ber a nih dawn hi a tih te pawh rilru a rawn awm a ih chuvang chuanin a hruaitute pawn fakawm ka ti a. Heti khawpa mipui tena an hlut theih tura tournament an buatsaih thiam hi hruaitute an fakawm takzet a ni. Tin, hetiang tournament hi talent zawn chhuahna tha tak a ni a, chuvang chuanin a hruaitute pawh nakin zelah te pawh la ti zel turin kan chah ve duh cheu a, talent tha tak tak rawn chawr chhuahna ti hria tiang local level hi chu chu players te pawh hriain heng hi Kan career siam chhohna atana leilawn pawimawh a ni tih hriain tunlaiah eizawn nan an hmang nasa em em tawh a, sport te chu khi ta thlen thei a ni. Sport te chu sorkar hna ang a ni lova, millionaire ni theihna a ni. Chu chu hetiang tournament kal tlang hian talent kha zawn chhuah kan tum tur a ni tih kha kan ngen duh cheu ni e. Tichuan zaninah hian hei final kan khel dawn a ni a, nizan lamah ka lo en ve zuai tawh a. Players te kan che vel a hmuh nawm a, kan thiam a, tin nungchang mawi lo zawnga hmasa tumah kan awm lo a, chutiangin fans te pawh chutiang bawk chuan zanin final a ni a, tawp khar zan a ni a, boruak nuam tak hlimawm takin hun hmang ila nungchang mawi lo leh engemaw buaina siam zawng awm lova fair taka thianghlim taka players te pawn khel turin leh mipui te pawnin kan tan zawng te pawh thianghlim taka mawi taka lo support turin kan chah duh cheu a ni a. Final zan. Helai final khel tura player lo kal khawm te leh entu mipui te a hmasain Vengpui Volleyball Club hmingin chibai ka buk a che u. Hei he Hachhek Zone Mid Season Tournament lo awm tur hi a thlengtu tura dil theih an ti atang khan keinin beiseina sang tak nen kan han dil ve a. Aaa kan thleng ang em thleng lo ang em tia rilru ka inkhap laiin Hachhek zawn Volleyball Association Committee in thleng turin min han ti ve hlauh mai a, kan lawm khawp mai a, chuvang chuan an chungah pawh lawm thu kan sawi a. A bul kan tan emaw kan tih lai hei zaninah a hmawr kan lo bawk dawn ta reng mai a, a thlengtu tan chuanin a khawr thlak dawn khawp mai. Hei mikhual riak lut tur hi kan beisei aiin an tlem a, kan lo kan theih patawpin kan han inbuatsaih ve nang a, amaherawhchu mikhual riak lut hi beisei aiin an tlem a, chutimi chungah erawh chuan pawi kan ti khawp mai a. Amaherawhchu nia helai hi hmun laili te a lo ni deuh bawk a, lang a kalna tham a lo ni deuh bawk a, chuvang te pawh chu ni turah kan han ngai a. Tournament kan thleng dawn tih kan hriat ve leh hian GSA hnenah an hun hma te, an bungrua te pawh kan han dil nghal a, anin kan dilna te phal takin leh kan khuallian BDO leh zanina final khel tura mipui lo kal khawm te leh kan finalist te a hmasain chibai ka buk cheu a. Zaninah hian sawi tur ka ngah hle a, amaherawh chu hun rei lakna chi a ni lo a, pawng zual zual kan sawi ang a, kan secretary in a sawi ang ta a sawi tak ang khan. Hmeichhe final khelh mek a ni a, best of 5 set a khelh tur a ni a, tichuan tunah hian a set hnih nan khel mek a, Zawlpui hmeichhia hian a set khatna an la a ni, tichuan. Set hnih na kal mek ah hian 7-3 in Zamuang hian hma an hruai mek a ni. 7-3 in Zamuang in hma an hruai mek a ni tunah hian. He lamah hian ti hian hei fans an thu khat vek tawh a kan sawi tak ang khan hei pawh hi Zawlpui fans Zawlpui fans a nia. Het aw heta mai Zamuang aw kan ti lang lawk ang Zamuang fans heta mai Zamuang fans an awm e. He lampang hi aw heta hian Khuangpu eng fans nge nih le Zamuang aw Zamuang fans ai Zamuang fans tam hle mai. Aw Zamuang fans heta mai an awm a hetah hian kan media lampang te kan photographer te an lo awm bawk a an ni zarah hian thlalak mawi tak tak players inkhel thlalak mawi tak tak kan nei thei thin a ni tichuan hetah hianin live mek bawk a. Eng fans nge eng nge in tan ve zawk le eng nge in tan Zawlpui fans an lo tha hle mai hnamah hian. An lo thu khat vek mai Zawlpui fans. Zawlpui hi volleyball thiam khu an nia. Mipa leh hmeichhia in aw mipa leh hmeichhia in final an lut a. Lawmpui awm khawp mai. sawi thin a, 96. Volleyball court pawn lamah pawh mihring kan tam khawp mai a hei tah hian ah ahh vengpui volleyball captain eh ei tur an zuar a. Tihian hei hnawh puar vel a tichuan sawtah sawn court ah an au dur dur bawk a. Ni hi Zawlpui players leh Vengpui players thenkhat te an nia hmeichhia ina final an khel zawh khel tur an ni. Tichuan dawr an siamna atanga hei hetlai street light eng lang hi tuna tournament khelh mek kan khelh mek na kha a ni a hei saw fans ding. An tam khawp mai. Hian volleyball court kha kan thleng phei leh a thingpui te kan va in hnuin kan hriat tak ang khan Zawlpui hmeichhia leh Zamuang hmeichhia ten final an khel mek a tichuanin a set thumna an khel mek a set khat ve ve na tawh a ni a inhneh tawk khawp mai. Fans lampang hi kan la phei leh ang hei. Lak zel tur a ni, en liam tawp lo tur a ni. 3-4 a ni a, an fans lam te pawh khuang te leh federate nen an chhuak a, an thak ri khawp mai. Thawm hi a chawl lo va, amaherawhchu chu au dan chin tawk, au dan a hna break rah chin kha thiam thiam ila. Hmm. Hmeichhe final ti ta an game hi a changkang a hmasawnna tam tak a awm a ball hi an ti tla mai mai lo ni hmm. Mami an set a RD nem kai zeuh a oh Mami 5-3 5-3 Set thumna an khel zo a Zawlpui lamin an la leh a tichuan tunah hian 2-1 in Zawlpui lamin hma an hruai a. Set lina an khel leh anga tah chuan Zawlpui lampang hian set lina an la nih chuan champion an ni dawn a. Hello, aw dawr atang khan thingpui board lamah mamawh a ni a, thingpui no sawm. Chutih rual chuan Thingpui no sawm kan hriat theih chuan board lamah mamawh a ni e. Zamuang hian. an la ve leh anih chuan deciding set an khel dawn a tichuan coach ten eng eng emaw an hrilh a coach pawh a tang kawp mai a. Fans pawh an nei tha a. Champion the champion thei turin an dinhmun a tha hle a ni he lamah hian Zamuang fans Zamuang fans an lo awm a fans an nei tha khawp mai Zamuang lampang pawh hian. Zamuang fans an ni hei hi. Tun set an khelh leh tur hi an la tlang a nih chuan Zawlpui hmeichhia te hi champion team a ni dawn a pawimawh khawp mai champion mai thei turin an dinhmun a tha hle a ni. Tan leh dawn a Zamuang lampang hian tun set hian loss chuan a pawi dawn a ni. Champion tur chuan tun set hian lak a ngai. Zamuang lampang tan a ngai. Zanin hian khawthlang Photographer Society lam atangin. Current a rawn thi zuai a. Hmeichhia semi final Hmeichhe final match kan en mek heti hian eh set hnih ve ve laiin deciding set an khel dawn ni. Zamuang fans lampang pawh lam thiam hle mai a tichuan eh point 15 game a ni dawn a Zamuang nge Zawlpui champion dawn tun atanga rei lo te in kan hre dawn ni. He tlamah hian Zamuang fans lamin ZMVC ni chuan i kut veng rawh an tia an lo au dual dual mai a tiang hian tournament boruak a ti nuam a ti hlu a ni. Deciding set. Deciding set. Khel mek a. Thlen phei na hret a. Zawlpui hianin. Point hi kan thlak dan hi dik lova aw. Ka han siam. Zawlpuiin. Aw point kha chu lo kal mawm sela. 8-3 8-3 in hman hruai mek a 15 game a ni. 9 10-3 an tawh zawk a ni aw. 10-3 a ni tawh e. 8-3 ni lovin 10-3 ni. Time out Zamuang lampang in an call leh a, time out hi Zamuang lampang hianin eh an call vawi hnihna a ni tawh a. Zawpui lampang hian time out an la call ve lova. Aw tunge sawi tha zawk kan lo en anga tun atanga rei lo te ah hianin champion an hre thuai tawh dawn a ni. Zawlpui hian champion theihna chance tha lutuk an nei a tunah hian deciding set ah ten thin man hruai a. Point 15 khel tur a ni ka ti tawh kha. An champion thei dawn em kan lo thlir ang. Oh, 13. Oh, 19 zawk a ni zawk. Jersey number 19 rawn service a. Ei, lo la a ball in set a, ei in veng pawh chengin teng a. Zawlpui lampang hian champion rim an kai ther ther tawh a ni. Zawlpuiin 12 4 in hman hruai mek a, champion no mawi chawi nan point thum chen mamawh tawh tunah hian chutih rual chuan Zamuang hian an lehthal thei dawn em? An pawt thla thei dawn em tih kan thlir mek a ni. 13-5 a ni ta. Helamah hian Zawlpui fans an awm a, Zawlpui fans champion rim an nam thar thar tawh a ni. rik enge kan lo ham emaw ni a tiang kha chu lo ham tawh lo ila match ti buai thei thil a nih vangin whistle kha chu lo ham ri lo ila a tha ang. Pawn lam atang whistle an lo ham a a nih hmel a chu chu Zamuang lamin ball an stop a pawh chu common ball in a kal dawn a nih hmel e. Game ti buai thei thil kha chu lo siam lo turin kan duh chauh a ni. Point kha 6:13 a ni. 6:13 a ni. Aw no la leh nal mai. Tlak tir an tum lo an tih tawh kha. Aw then thei dawn em? Aw tha takin a then a. Zawlpui lamin time out an call a 7:13 a ni aw current a thim hlauh mai. Current a rawn awm a time out call zo nghal bawk a. 7:13 a nia. Zawlpui hian point hnih champion no mawi hawn nan point hnih chian mamawh tawh a ni. An ti kang leh a, a contact dawn e placing, placing ta aw thlen phei leh pawp a. An inchhan leh ta, inchhan in thiam khawp mai. Placing leh a, a rawn ti kang leh backing, thlen phei leh ta. Aw a ti sual ta aw chhan leh a, a ti fuh leh. Va save ropui ve kha chu. An buai laiin a dah a, amaherawh chu. Le champion point champion point Zawlpui tan champion point a ni ta. Champion a ni ta. Association mid-season tournament hmeichhe champion an ni. Pahnih hi Zamuang te an ni a, final an chak zo ta lo a ni. An hmuh khan tikhan Zawlpui hmeichhe team te hi hachek zawn tournament a champion tihna vawi hnih an hmuh tawh a ni. Zawlpui fans kan ti lang leh lawk ang. Aw hetah hian champion champion fans Zawlpui aw hetah mah hian Zawlpui fans lawmpui awm hle mai. An mipa ten final an khel ve leh nghal dawn ni.